thlir tu le ngai thla tu zong zong te chi bai vek ule tun tum chu kan chief minister Pathum te le environment ram ngo le nungcha Humhalh chungchang hi kan soi ve hrim te ang chu kan ngai to ho tan apoimo ve ria win ka ria pulal than ho la puzoram thanga le pulal du omate chungchang hi an soi ve hrim kan han chak dewa amala mi te chu puthen phunga te pucho chunga te ti te pulal denga te chuti takin kan nin bel chiang ve man lova chuwang chuan in soi thui tur ka helova anni Pathum chin a hi ka hriat chian chin asep kan lo ni hnu poa engamo kan ti te pom ve boka wangin chuwa chuanin han soi arem chang berin ka hria kemte an mani han soi nom na emo han rel na emo lampang kha chu soi ka tum chuang lova amaro chu engang chin nge kan lo thlen to ti lai kha an soi chua ve hrim a tha in kan an thria chief minister an lo ni to na atanga an seniority angzong te pon soi thata mai la a tha mai ome pulal than hola ani hi Mizoram chief minister mingthang takania mi ziale a omdan zong zong po a hrechiang em tu te vek kan nia ti chuan kan soi du chu bu hol hi kumsang ni le bakua khan sial suk tlanga vahrit kan lo chua ho to sial suk welfare ho te khatilai bial tu MLA pukes thanga te ho te nen ama hovin pu hola ho vian kan lo chua kan hlim khop maya kha ka thinlung hian reng thina nungcha Humhalh na konga hian rildu thui tak rildu thatak ane ni ti po ka hriat chian pha a hlim em mel ta kha ka thinlunga hian ala cham reng thina tin ani hi state board for wildlife chief minister piang hi chairman anni zela chuta chuan ani ho hian voi tam tak kan lo meeting to state board for wildlife hian member te kan lo ni ve awangin kan rel ho thina chuta ka thinlunga thi thei mi lo kan soi chua chak de chu tum khatlai khanin border fencing ti lar chho tan tir vel lai khanin dampa area khu border vek ani awangin khulai dampa ngopui chunga khuan nge ni hei border outpost an ti maya alam toy chen BOP te an tia chu khang BSF ho outpost kha ani maya outpost pakhat hi thingtlang khote tiat vel chu ni chu ti lai chuanin border outpost kha somthum le pahni vel lai mai da turin central sarkar atangin ro manna alo kala kha khan kan mang atiang em maya asep point kan rildu tak takin kan ngai tua chu ti lai chuanin hei chu omlo ram selangin atul na omlo kan dampa ngopui kan ti chep fek ani mai kan tia kan soina sa ve hle ti chuan chu mi tum chuan kan meeting lai la hian union minister lamkha central lama ho tu te kha abiani chumi tum chuan nasa takin anora ti chuanin BOP hi pasari vel bor leka atitla hiam the ni chu ka thinlung hian a thei lova dampa ngopui chan chuak tu pakhat chu pu hol hi ani ngei mai ti hi karil ruai chuanin ariak wangwang thina chu afak om katina lai ani ve boka thil tam tak a hovin kan rela oma amaro chu kan duang zong te a hlotling duak thei bik lova tin ram mi pui te pon kan zir bik lo te po ani ve thei tho boka chu wang chuan ramngo nungcha Humhalh na konga hian sul su tu poimo tak ani ati lo thei om lo ve ti lai kha kan soi lang ve hrim duwa tina panhina chuan puzoram thanga lo soi le tai la puzoram thanga hi ming cherna poimo tak chu hemi green movement kan ti ang zonga hian green aizol green Mizoram hi amu chua ati thei ome sang khaza kwa somkwa pa riat kwa ti bor chovela khan sarkar top don trepa green aizol ti hi arot chuaka
ama chairman na hnuaia chu chu kalpui tan ani a ti chuan green aizawl a kha voi khat chia man ani hnuwa akum le a congress an lo sarkar ta a ti chuan an ni point ron chhun zom chho zelin green Mizoram tina aizau zokin an la ron chhun zom ve le ta chu chu tun thleng hian kan la hmang ta thina he green Mizoram day kan man thin hian zoram mi puite a chuan thingphun ramngo humhalh thingphun bel ti te environment humhalh ti te kawnga nasa takin poimona anei ani chumi bulran tan tu chu ania chu ti lai a chuan puzoram thanga hi angai sanom ve riawin kan han ria kan choi chuak chak mai maya tin tuna Aizawl Zoological Park Aizawl Sahuan kan nei ta ka hi ama hon hi ani a hon ni a po ke po ka kal ve a thu soi te po ka benga hian ala cham ve renga ama ho hian State Board for Wildlife a khanin air gun restriction chungchang te chi thrang kan nungcha kan ramngo kan humhalh theina turang chi hi rotna tam tak te po asep po in kan thlena ma se chungang zong po chu a lo tling vek bik chuang lova tha tak tak te chu kan pa sama se ti puitlin mumal tak lo ero chu engemaw zat a om ve boka ama ro chu green Mizoram committee kan ti green Mizoram day kan ti ron din chuak tu ani na lai hi angai san om ve riau te po in kan han ria chu chu kan han tar lang mai ni ta selangin athawame tina Pathum na chuan tuna chief minister kan nei le tak mek pulal du oma kan han nei le ta a ani ho hian hei kumni velemo an sarkar chowa beisei na sang tak nen asep po hian kan lo thlir ra voi khat chia State Board for Wildlife hi a hovin kan la thua abak chu meeting sunzom ala omle tari lawa chumi tum chuan air gun restriction chungchang te zero tolerance wildlife conservation chungchang vela zero tolerance sei nei ve ni selangin ti te wildlife dan ngen nung chahum halna dan bo chet na chungchang ati te rotna te asep te point kan han siam tin chu ba ka chuan ramngo le nung chahum halna konga ti tha khuwa nung chahum halna konga ti tha khuwa ani berang chu chuang te chu i thlang thinang umiang tin village level wildlife crime control committee te poi dinila ti te kan rela chung te pa chu kan pass diam to chungang zong chu a chairman na hnuai kan pass te an nia chu chu a hlotlin na local zel tur ero chu tuna hian kan nga mek ania thui tak soi tur ala om thei ri lovani ani chungchanga chuan tin ka ngai poimo em chu asep hian anhena hian State Board for Wildlife chairman ani na ang po in lekha ngen na siam mek kan neya chu Aizawl khupui chunge hian lurtlang rama te sakor hmui tuai vel si phir vel bora te muthi zuang tuiram ti vela te hengai zel ti te hualngo ram ti vel mel thum song lai chimphei anga te saza hi an lo pung ve na sai em maya van nei thlang tak main chu kan state animal ania Aizawl khupui area chunga nge Aizawl municipal area hian kan state animal saza hi nasa takin tuna hian alo pung me kani chu humhalh tlat hi asep chuan kan ngai poimo em maya ni hemi kan humhalh na hi kir le to lo se nakina anon pun mek na hi tlan hiam le to lo tura choi kan zel hi a tha kan ti ya nakina kan thang thar lo la om zel tur te point Aizawl khopui nge state animal mu mai thei a omani ti hi an hriata an hmu theia an thlir theia an en thei hi kan du em maya chu kan ngai poimo lutuka ti chon Aizawl khopui tang nge hian chu nungcha humhalh na movement ta chu lian zo kin kal thei se chu thingtlang lam zo kholam te pona non en ton vezel tan te po athadonin kan hria chumi chungchanga chuan conservation of wildlife in Aizawl outskirt tiang deuh hianin ruam hmanna kan siama ti chuan heng saza omna ram zong te hi no development zone puanga
thei phei chuan saza sanctuary ang te pawh han puang hial tur te pawh in ngen na kan han siama chu a hlo thin na be sei takin tuna hian kan ngak me kani kan soitak angin ani ho chuan thil thui tak ti kan la nei ri lova soisel ngot na ture mo lom chuang lova tin han fak chiam na tur pawh tun din hmuna chuan alom lo bokin ka sia chu ta chuan hemi nungcha humhalhna kawngah hian ming cher tu zoram ta na engmaw thil thar du om tak ron ti chuak tu ni ngei tur hian du sakna te pawh kan han hlana thei top chu ta chuan chhuah pui pawh ke ni pawh a sep point kan in huama hemi kan ram ngaw kan nungcha humhalhna kawngah hian a che zonga hmala tu ni lova ming cher tu ro pui tak ni turin du sakna thaber kan han hlan pawh ni ta selangin thei top chhuwa hmalak kan cha ka kan phur em ani tikhanin du tok ri mai taila du le kan du khop lo na te pawh nakina chuan tu langin kan la soi zel tura te pawh ngai ta ila tun din hun china chuan anni Pathum chief minister Pathum kan lo nei to te dinhmun atanga ramngol le nungcha environment humhalhna konga ke kan lo pen za to dan te le ka lo hmu dan then khat tle ma zong an fak om na lai te pawh kan han tar lang ve thuak ni ta selangin ti chuan kan ram ma hian kan soi du le chu kan chief minister te hi an poimo ma kan ram ngo kan nungcha humhalhna kawngah hian a sul su tu poimo per an ni thei ani ti hi reng sela lan ni le zel tur kan omani poin chung te pawh chu hemi kawngah hian kan ram hi hmangai na dik taka hmangaya pathianin ram leilung hausak na min pek kan ram ngo kan nungcha te humhalhna kawngah hian masruai tu ro pui tak ni thei turin ming cher turin du sakna ni mek lai te kan hlan duwa nakina la ni zel tur te pawh kan omanga chung te pawh chu kan lo in hlan lok ni selangin thange tunin hmuna chuan khangang toy te kha an chungchang vel kan tar lang mai ni se a thange